Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom som pariat na collected by Joanna Tlongpui Marzote, RSC Street. Ziak tu thuma chung ko lama boina wangle chung ko pa ber ong ropa handam lo ta ka wangin kei mani in lum chunga nula chun ni veta chu ka boi ve thin le a duangin ton siat lor khom inon thole edit that tur te ho po ka du ai ranga khoi thaman meu lowa chung te wang chuan min lo sha thiam sam ula nula chun le che thei tur chun ka ni ka ti to kha ka mei chiat pui te chuan in riat thiam vek ka ring chu wang chuan do thei takin min lo ngak sam ula inon tho to sa ton riat te chu edit chak wak lo mai la a chuak tho wang ti in min lo ngai chan sak sam don nia Hilton Makte by Johnny. Tuna kan soi tur hi ka chien nui na Hilton min shilani a min shil danang karon soi sak mai don ani. Kumsang ni som pariat December thla kha ni a kanom na camping anon buat saya kei po ka lut ve a anuam ka ti in thlarau chang in ti te pon nuala camping kan zo tanga ni lai ni ma sabera chuan tlanga chong hei tong trai na man kan tuma kei ni nu pa po kal ngei tumin kanin puat cha ve he tong trai na kan nei tum na tlang hian tun ma in chanchin neu alo nei nual to a soi tur nei pon nual mai ma se tu na karon soi tur ro hi chu a tu le fa te han lom ve nuala wangin a ming ka thup sak do na pithiangi tin gan soi mai do na ni pithiangi hi mi hlim kan tiang chi kha ni a chong hei tong trai kan nei ma da hian a thian te pali nen tong trai na nei turin an kala holo hun chuan pithiangi chu a thian ten ho puan som ta a ma se a du ve ta tlat lo mai lo wa horo u ke chu ko lo la ho lo wang a ti a thian te chuan an han thlem lui ngia la ma se a lo nar fi thla thak si an ho san tange nge a thian te chuan pithiangi fa pa ne na an thlem lui ngial po ho du lo thu soi pa in helai ram huai te not chuak tur hian pathian in min tira ka zo nuwa ka lo ho chawang a ti ni o me chu tiang chuan ni tin mai tlanga ram huai not chuak tur chuan akal thina ni somli le zan somli vel ze takala ni o me chu tiang atlang lama kal taring chu a hrisel nei na tlin talova a topa chu na boral tange nge ni kan lo tum to ang le camping chuak kan niangin tlang lama chuan chonghei tong trai turin ka thian mei che pathum te nen chuan kang kalta a kan thlen nu rei lo te a kan tong traya chutia kan tong trai lai chuan sakor lo tlan thom ni om tak hi ka hre tamaya chu thom ka hriat ta ka chuan tong trai lai ma ni la ka thawa min man tatlat maya ka hlau ti tamai chuta ka han ar pui mit men ta a ka thian nu chunga chuan palian pui hi lo ding reng maya ka tre chuak thot nge ka thian te chuan ka tre chan min zo ta ka hril ve ngal veka makan ti mai pialama an hlau ve dewani ang kan thian nu pakhat chuan a pasal chu motor ron hroi mai turin a cha nge ni ina kan ho nu chuan kan pa chuan min hau pha hiala ma se atu zana kan pa te nen kan zai khom na eng thile moton na nei ve thu soi chuaka chu kan ho nu in kan thlen nu a soi chawani a soi dan chuan khatia kan zai khom lai khan tuk vera ka da ka kan zai khom na hol thlang thing buk noya hian pitar pakhathi lo thu reng maya chu thil ka mu chuan ka zai tui thei to lo chuan lam siamin ka chuak ta a thing buk om na lam chu ka zuk pan thla a ka thoma lo hria ni turani kalam lo hoin nui ver vera chuta a tham ral tar riai mai ani ti in min hril kan thianu pakhat point thil mak taka tong ve a he kan zai khom na hola hian zun in a bi ka siam hran ani lo wangin toilet pani an siam ani ka thianu soidan chuan khatia in thiar tura ka chuak kha toilet alo all lova tei har pa in ti in thlang lam thim zinga zung turin ka zuk kala chuta ka hnung lama hian thom ka hria a ka han hoi chaw ka in nak chuan palian pui mai hi lo om reng maya mai nei om po ka shelo ka hlau lu tuk chu ka tre ta vak vaka
ka cheria toilet om te lo tlan chuakin minon boy som ta wata min tong trai ngal boka an rualing ka ho chho ve ta ni ti in heta karon sai ka thian te ka ti ho chung te in lo omani chuan min lo hre thiam mai don nia sangau khua ka nia he kan thil ton lai vel hian kumsom pathum mi ka nia ka thian pa ero kumsom pani mi ni kan khobul loka hian don valui kan ti hi oma he luya ka thian pa ne na kai kuang kap tura kan kal tuma kan thil ton karon hril don cheu ni lim takin ka thian pa nen chuan don valui pan chuan gang kala kan ti mol mola kan kuk le rai thina anuam kan ti khop mai chutia kangkal thazel chu sangal in bol nu chiar dep dup te kan hmu a chungte chu kal pelin thui fe kangkal le nu chuan kham sang pui mai hi kan zuk po a chu kham chu har sa tak chuan kan chuk ve thei shama don valui hi lian lova a thuk lai ber po mal chen ve lek lek an ni o me chutia khama kan chuk ta chu a hnuailam kan lo la ngai ho lova a pui kan ti khop mai a lui te tang ai na lo zaw ang reng hle boka kan la mu ngai lo ni wangin kan han dai chu arin ai na lo thuk phia na kan om chen vel hi lo ni anom kan ting kan in chia dai ma sa te te a chumi nu chuan a kam lama chuakin mei chem kan han tuma ma se al mai thei lo kan han tum ngial na in alo hu ve ka wang chon kan chem thei ta chuang lova chuta hriat chuak ka nei ta thut mai ka thian pa hne na chuan nang mai ni lo om ngamangem ka han ti a ani chuan o tin min changa kan kal to na hnuale chho ka han tum chu no pangke niak te reu te te hi ka muta a alanda na chuan kum thum mi vele ke niak ni om hi ni chu thil ka han mu chuan mak tak mai hian hlau na hian ninon tuam nga la ka tak sa pum pui mai chu hlau na hian a tham ta er mai ka kal tum na po kal ta lo chuan ka thian pa om na boka chuan ka le thlale nal nala abula chuan ka thil mu zong zong te chu ka hril fai ve ta veka ani po chuan makati ve mel khop mai khuate ngak thim te ngan han dap chho tan ta a voi khat ei vel chu kan man thling ve ta der mai ka po ka du to lovin kan lon chho dun le ta a hola ma hi chuan ka lon chho ma sa a ka hnunga ka thian pa lon ani chutia kan lon ta chu ka thian pa du ta ron lon chho ve mek chu eng chin nge ron lon chho to ti en tum chuan ka zuk khoi thla a chuta ka thian pa hnunga chuan no pangkum ngami bor vel tur hian alo oi bet ring maya chu thil ka zuk mu chu ka hlau kher mai ama ka hril don nge don lo tin ka ingai tua buai hle a hril taila hlau don si ti in ka hril ngam ta lo lo a lau ru tak chung chuan ka kut chu ka zuk pe a alo vuan chia tia chuan po chho ka rual ngal ma se har sa takani a nge hian nget bur maya tan kan kho ve dewa zoi in kan in potkai thei sha ma kan in potkai chia ti chuan chakmang kheng hian kan tlan ta a kan tlan ho na lama sanghal nia kan hmu na lai zon vela tang chuan sanghal shami kan hrezui le tanga la kan ding chot mai kan eng ken chuan kan zuk chhun chu sanghal pakhat alulam mihring ni si hi kan zuk muthut maya ka thian pa du ta phei chu thi dang ngal chuta chu sanghal chu minun nui ta ver le ngala ka hlaulu tu kom ngai na shelo chu ka mit ve sula ka thian pa tluk na bula chuan ni kho shelovin ka tlu ve ngala kan hon harta ke ma wangin ka pa te chuan minon zonga ni kho shelo kan let reng chu min mu in min ho pui ta ni he kan thil to na wang hian kan ho nu kar thum na thleng po in pon kala chuak ngam lo hial ani thlashang ka mu daremi thlashang ram hoi ti veli ka tong ve ngai lova mi te nan soi ro chuan ngai nom ti devin ka lo ngai thla ve thina ka tong ve ang ti ngai na reng ka hrengai lo kumsang ni som ni November thla top lam kha ni a tleirol len sha thun lai ani a aizol khodai fem fian rial lama birthday karaoke turing kalkan tuma kan thian pa pakhat hian karing karon hruayang cheu min ti a kan veng hming hi chu soilang talo mai la chu kan thian pa kar keng tur chuan kan veng thlan mol bulamin lo nga tur thu soya keini po chu kal tur chuan kan in siama hetakal tur te hi kanaw le thian te pani le ka thian nu moi le bial pa te kan ni a
moi hi chu a bial pa in bike a phur do na wangin kara chuang tur chu driver nen panga kan ni kan chuak tur chu kan nau chuan a thian te ron thleng harati wangin anin lama juk som turin akala ke ro moi le bial pa te nen thlan mual lampanin kan lo va pheya kanin atang hian thlan mual hi a hlalu tuk lo ani kan va thleng chu kan thian pa chu lo om to a zan ni ma se lam mual lai teng kan veng thlan mual hi ron chun thea wangin mel po chiang takina in mu thei driver om lo na lam jok tuk vera tang chuan ka wadak luta bang chak lam chu engin a chun phak ve lo wangin a thim deuh khupa kan thian pa driver ber po chu ka mulok lowa ka da lu na hnung lam si ta chuan mi pakhat hi lo thu ve reng maya amak ka ti khop mai kan thian pa hian midang ron hroi tur thumin hril bok si lova ba ka chu pa chu ka hriat ngai mi po ni lo hrim hrima min lo mel kur le ngal engin a chun na lam sai ta thuta wangin car light on lo ma se a mel chiang takin ka mu thei ani chuta ka thian pa ron hroi ni ring ka beta a in lo wa thleng ma ve khonge ka thian pa hi in man mo to via vem kanau te hon lo la thleng si lova kan kal thei ri lovang rei min ti takin karon phei ma sa ni hi ka vati sok soka ma se min chang lem lo min en ko ringot karil ru te te chuan awan mo le mem in mel riat ngai lo po ni la kan biak te chuan min chan ve om ka tiril ruwa heta khonge ka thian pa ka ti kher chan chu chaklama thi me ma wang hian ka thian pa driver ber chu ka mu lok lo wang ani ani la chu steering boina lo mu hil reu chu lo nia ani po chu tia ka tong ria chuan ron che a ham bai pa in motor light te chu ron on enga kanin bengal bor mai heti lai po hian kar chunga la thulut lo chuan kar pon tuk vera dak lut si in on deuh hian kar chu ka ngenga ni chutia ka thian pa ne na kanin biak lai reng po chuan a hnunga lo thu ve reng pa po chu la om renga ka en pa reng bok makka ti deuh chu engma soi lova min lo en ko reng kha ni ka mu dan chuan pawalai vel ni om hi ni a lukol lampang mel hriam hrai mai meng chiang deuh mai hi ni a avun rong ka ngai to le thian motor light on eng nuwa po khan adang deuh hleking ka hria a hun lai khan ka lo chik vak lova jacket dum hi habok makle deuh mai chu ka ena piang khan makti mel deuh hian min lo en char zelani chuta ka thian pa chuan kal toila kan tlaya nge votsi aron ti a ke chuan kanauten lo la thleng lova ba ka mi pa pahnih kara meichhia keima chawa chuan te chu ka du teuh lo mai kong ni lo lawain ding dai palang ti in fiam thuing ka soya chuti lai te po chuan ala om rengani chuta ka thian pa chuan tunge midang om ve keima chena lom ka lokal ati tamaya ke chuan I thian pa om ve reng hi ti pa in hnung lam chu kan hoile ta amak lutuk chu pa chu lo om to reng lo ni chu heti hun lai hian zandar kwa velani a amak ka ti kher mai kara tanga chuanga ina om lo ka thian pa kar pak dan hi bang chak lampang lungrem han si che ta pa ka ni a chaklam kong khar tang chuan chuanga ina reng om lova chua theina om chun chu ka din na hnung kong khar tang che chuan ani a ma se ka en ve renga kha pa kha lo chuak ta po ni se kar hong thom le akhar thom te chu sheve om tak ka ni lain engma ka shelawani ka sha thiam lo lutuk chuan a thut na ka wa honga noilam zong tenen ka keu chuak veka chuta chia chuan ka makti na zual tana ka hlau tan ta deuh boka lo ai ma chuan amak ka ti na lian zok khapa kha minute khat ai rei dai chu kara chuan om ve renga minun en ve reng boka chutia kan rik hlut ta ka chuan moi le bial pa te ponong kal ve wata thilom ziam minun zota kar te chun en dik ve boka anni chuan I mu sual mai niang min ti saka driver ber po chuan chu ti tho chuan min ti a ma se rei tial tiala ka hlo zual tual tuala ka trap trep to tin hriat awangin ka thian pa chuan min hnem nan ka thian pa dam lai ka lo chung ve niang min ti sak ta vel mai ani chung thil te ni tak no ka wang chuan kara chuan po chu ka tum to lo bur maya ka hlau thlat to ni chu moi bula chuan kan pathumin phurmayang u ka ti topa ma se pathum kan leng bok si lo
a bike chu hnung sang chi lo ni bok nen kanau te ka chuan pui tur ho la chu ka betlang thei bok si lova han hongot donila kan thian pa hi veng hla taka tanga min thla tur rong kal wang ani bok si ril ruin kha boina samai chutia ril ru boi taka ka om lai chuan kanau te thian thum pon ron thleng ta a engma ka hril lo a chan chu an hlau ngan chuan du lo ka hlau wang ani atu ka chuan ka thian pa driver chuan minon bia a ni zanai thil ton kha ka oi sak vak lo che a ma se maklutuk karun kalma khan ka pate nen kan leng dun ka lo phur kwal rep mana anung si ta khana thung he nge bok chutia kan leng dun kan ho ina ka thla fel nu chuan cho te khamin ron roi tur chewin karon chuak ve a ka pate chu ina tanga lo te chuak le man mo in chu ta chuan scooter in su palin a hmuna ka po chon rovina bora lani kha imi mu pa kha ka pate thla chu ni hrim hrimang a thi nuwa ka khara lo chuang le ni don kha chuan a thala ka lo thon don che mi ni zana ka kar chungai mi mu pa chu ni nge ni lo fia duem a ron ti tamaya ke mi doi jepta chuan angai lo mi lo thon reng su ka mudu lo ti ka rual ve ngal vat bok heta kan karoke na hun le chevel hi dai fe mani wangin signal om thalo dewa ka thian pa soi zel da na chuan a chung ten an lo kol tlang thei lo hi lo ni a chuta chapa a phone battery lo wangin a thi to boxi weekend te lo ni ve bok nen ina ka thla nu cheu khan ka thian te somin kan leng tlang le a chuta a moi kan lo lem hnem ve deuh bok nen ka thian te ina kariak ngal daya ka pate thi thu po a tuk zinga ka hoin ka sheve chawani ti in min hril tun thleng hian fiam thuin ka thian te bula chuan thlasang bemol mol tu le a munai pol tak chu ka ni ang ka ti fiam thu thina ka ti in kan thleng kha ka chung te ne na ka soi nga la kanu chuan pathian in relo lutuka in tlei rol chhotan boxi nen tong trai tami momoni kha min ti pha er mai khata tang khan zana kaleng chuak to ngai lo chiang hle a chan chu kha pa mel kha chiang takin tun thleng hian kalamit thla theya thilpa ngai lo ka ton le ka hlo wangani thilpa ngai lo ka ton om chun lo om boxi mak boxi chu ni ve pa reng renga a to berna tan he thil hi keima ton ngei true story ni e kan huan mol mai kha elar pachuau kumsang ga zakwa somko pariat kumtir te mai kha ni a kapu ka papa hian aizol tlak lam aizol atanga dar ka ni vel kala hian ramzau thatak mai hi leya ahun lai kha chuan khang lai ram vel kha chu ram ngo thatak ala ni a motor kong ina polo wang po ni ma na ramwa khan mu tur pon om ngai me ulo kapu kharam wachal tak mai ni a khatiang ramzau thatak le nuam tak an nei ta ka phei kha chuan in lama omna chang po sheme ulowa thlam lian tok taka sa a alo them thiam tel kher bok nen a thlam saka nuamin a lian tha e me ma school chol chang han ria lu ve chang po hian anuam kan ti thin khop mai uinen ar nen vok nen a vul treu maya in lam kha ngai me ulo ni ber mai hunakal zela kapuram leichu a leina pa khuwa mi te chuan anon tlo ni khuwa hian inwa omrei thei ventile ngot zela a bak eng man soi le ngai si lo kapu chuan eng ma hre thui lova ani la chuan helai te chu kan lu phum na tur ani tong chu mole mihring dana po upalam kan lo ni ve to a khovela hun tampo kan nei to lo hi ti na lo chang mai zela chu tianga lo chang chu makan ti thei viau zela ni o me zan khat chu kapu kapi te le ka pate te thlamuang takan mutlai chuan an thlam hinon soi ta vak vak maya ari khian ari tuar mai ani oma zan reila mani to wangin le chun lam na an lo tho ha do wangin an lo mu hil vek to a thlam ron in soi ta chiam mai chuan a ti har vek mai ani ome kapu chuan kan har hlol kha kan thlam hin lo hual thup ni mai hian ka hria a ipi phei chu au chuak tuar ani ti na soi chung thil te ni taxi a chuan ti in mombati ten han chi a pon lam ten han en fia vela engma mu tur om chuang si lo pon lam kan chua khan kan thlam chunga khan tu te mo thu khat vek ang hian ka hria a kamit kan nuaya ka thil mu kha ngai reng tho maya amak ka ti na zual khop mai
tiin ka pu chuan a soi ma se chu mi zana chuan eng thil dang lam man hre zui talem lova khua lo wara na ten han thok le sang sanga tuk thuan an ei don hnaya chuan wan mong lama tang hian mei chia le mi pa za em mai nui thom hin reta a enga man ngai lem lowa ma se chu tin nui zo rual chia chuan wan lu lama tang hian anon nui le ta war maya makti tak hian an hoi chowa chuta thlam chunga tang ngei chuan a ma nui te bok chu an ron nui le ta chiam mai ni chu kapula chuan enga ma ngai lovin ram min ni don chu tiro u keini po thlam la mai phei tong u a ti a chu tia thlam la man phei lai chuan thlam kotan vok vul lai chu aron tre tarong rong maya chu vele man mo takin thlam lam pan chuan an tlan pheya amak tin an ham hai tlang le a an ril ru te chuan thilpa ngai lo he hmuna hian a cheng ve ni ti an ring ru thewani o me ka soi tong ka pu hi ramwa chal tak mai ani wang hian thu takla taka ala du lem lova ka pi ero chuan a hlau ru hle a ma se soi chuak bik lo ka pate te po hi ka pu anga hlauti tur she mem lo ani a chan po te tangaram lama hrual len an ni wang ani chuta tang chuan kan huana chuan thom neu hin reta fo maya zan rei to lama an thlam kongka te chun rong ki ka thlam hnuai phun sur thom te pon hre thina chu tiang huna chuan an ran vul te chu an thlabar theile ni o me zan khat chu ka pu chuan thomanon nei le ni nga chuan ka hau don a ti a soi zana tak hi chuan thom hriat tur om lem lova ma se kar top in rin ni zana lo ni a thlam chungan ti sap lai chuan tap mei lumbulan ui pamulai chu aron rak thut maya chu ti rual chuan ne so taka pai len lop ang mai hian thanglama chuan a leng thlata top maya chu vele vokle arte po chu omzenei manglo hian an tre ta tur mai ka pate chuan a chempui la in tunge mon ling ni le hetia ka nom thamai mai po minon ti boi chen mai le tin po na tlan chuar walta ka pu po chuan chuak ve nga la ka pu soi zel dan chuan khatia kan han tlan chuak che kha min lo din hol thup ni mai hian ka ria i pate kha na chemken kha vai pop popa au tur boka enge lama enge soipo ka hre chuang lo chuti au tur lai chuni pate chu ka va ena mithi mel che hi ka va mu a ka ngai that lo wang ka va man bet wata ma se amak lutuk alo vot vek maya thlam chunga kan han kai lu ta rei fe kan boi pui nu in alo har chuak le hlola a tir phei chona omna te kha she lo vela kan mang ang man khop mai a ti ni chuti tak mayan boi tak si wang chuan an ram leina te khuwa mi te chu thilom dan zo fia an tum ta an khuwa ngei kal chilin an zo ta aram hre chiang an soi ho chuan aki pakoin an lo soi du ho lo mai huan thlaieng ki man lo da to boxi nen han ro san top chi ni boxi lo rei tak chung chun la chen chila heti chung hian thil ton tam takan la neya a zong phei chun soi du lo ani an ran vul te po chu a chan hria si lo hian an thi ta pheu maya a top lama phei chuan an thimang ta dera an huan thlai te po engma thazik tluak om thei lo ani tum khat chu ka pu chuan he tiang hrim te chuan tha kan seng thlon na sa don ani hi khonge ram ka leina pa bula khan ka han kal te ang eng tiang chin nge he ram hi lo him lo ka han zo chuak ve ka nge ti in aram leina bula chuan hangkal ta an har sana to dan eng kim chu ki pakoin han hril ta top maya ka pu beidong mela mu chuan a khongai ani ang heti hian lo hril ta ni tunma in khochak lama tanga local thingzai mi pani ka da atira chuan an fel viau maya na pon thok tha thokhat le karia chilve lem lo na in kar to pa te hian ka juk tlo ve thina chung huna te po chuan bia kan nuamin na pon thok tha thin le ma se tum khat ka juk tlo chu an bu ka hian thisen ne nan lo mu koi noi chu ka juk mutamaya amak ka tin min thong hle mai chet mai na chang po ka shilova engwang khatia lo umngen ni ti hi tun thleng po hian kan la hre thei chuang lo ani training ko mai tak khan ni an bula om te kha nuamin a ha dam thlak viau thina ni an ruang chun kholama thon ngai na om si lova helama hian kan phum tangot mai ani khatianga anni panin thi nu khan
kan huana kala riak thin te ho chuan thil dang lam hriat an nei ta thina ke ni po hian soi tur ting chuan kan hrele zau zau thin ma se tunain boinang em hi chula ngai lo ti na lo chang kha mei chenau pangkha thazuali sang ni som ni kuma ka u thian nu ne na taka kan ton hi kan hril veng cheu thuam pui veng mal ko kwa tarbula kan ni a ani le thla tak hi chuti min ka soi chiang fak thei to lo kan thenom lo ka u thian nu birthday ani angin ka u ne na zanria kil puyamin soma wangin cho kan ve ve a zanria por tak kan nei nu chuan kek te zain kan ti le a ka u thian nu chuan thuam pui veng thar lama a fa pa kek va pek ve chu rot tatlat maya ka u thian nu hi nu thloi fa pakhat ne ani a pasal ne na nin thena wangin a fa pa hi pa bula omani keile ka u thian nu naw chuan kan pe lo hle a ma se min som lui tlat ta ka chuan phur lo devinan hnunga chuan kan zui ve nak a thuam pui veng thar kan thlen chuan kek te pe felin rei tak po om ta lo chuan kan ho le ngal maya heta kan ho kong kan thil ton hi ni engtika ma ka thei ngil to ngai lo tur chu ka u thian nu naw nen chuan kan kal ma sa a zema bok peng sipai kan tri na tang kan ho a in be em loving kan kal dun mop maya kalpa chuan kan phone ve chu kan khoya mandir kan kalpel dor pathum zon kan thlen chuan chu dor opposite in lo om kot khai mai scooter pakhat loading bula hian mei cheno pang pakhat bal ve tak mai hi loading reng maya min lo en reng mai ani chu makkan ti deuh chu zandar som nulamani to a chu tia no pang ama maya loading ngot chu ni keini pani po chon chu tia minon en ta ka chon kan en ve ta renga kabul lok kal ve ka u thian nu naw po chuan alo mu ve ni ngei turani chuta adin na zon tak kan thlen chuan chu mei cheno pang chuan scooter seat nung lama von na om chu vuanin a let ling zong hi na khai ta maya ka phu zo ka che ngal tur bok ka u thian nu naw chu phone lai ta en tura ka ti chuan ani la lo ham hai en na chang reng a shelowa chuta ba na vuanin ka tlan chiat puita a chu tia tlan chung chuan nunglam chu ka va hoile zawa chu mei cheno pang chuan in beng kang ur chunga le lingjong a om hian in beng khal zut pa in lo u mani chu ka hlau lutuk chu ai chaking ka tlan ta a malko quarters bula in lo om ma saber ko ta chuan kan ha to lutuk chu kan dinga nunglam kan hoile le chu engma mu tur lo om to lo kanina po chuan lut ma satalo chuan ka u thian nu te in lama chuan tholop hloping kan lut thleng thei hlola tuite in te in zo kan thu tha chol nu chuan ka u thian nu naw hne na ka thil muanga mu ve lo chu ka zot ta phong maya ani po chuan ka muang chia mu ve thu le ka hlawa wanga engma soi du lo thu lo soi ta a nuwa ka u te lo thleng hne na kan thil mu le ton te chu ka hril ve a an mu ve lo te po ka zot poka an ni ero chuan engman mu ve lo thun soi kapute thi chan kha ram hoi na thoni thei mai angim atong tu hian a ming le khoming vel thup tura min nge nanga thup sak kani a min lo hre thiam mai aniang chu kumsang ni som pakwa thil thleng kha ni a reite chiam chu la ni lo atak nge ka ton ve ni ti min lo hriat sak don nia pol som ka pas chuak ve to a mobile phone kala nei ve lo wangin ka chung ten phone leina tur tuak turin ti a chu wang chuan kapute ram ri na arya ka puin ka in hlo ve ta ni kan lo hi kan khoram chunga omani a akiang loka hian lui lian ve tak pakhata om kapute hi akumtel tak meu phai lo riak to ni a kho chunga hongai meu lova eile in tur te hi akal turem changa piang inang ken sak mai zela chu ring tlat mai ani hemini kan rialu don ni po hian ka pi nen gang kala ka pi po hi riak ve turani wangin kanom chunga ei tur kang king tel ngal boka kapute phai bullok ha hian phai thar khoina sat langai mai tur hi keimani bi khian kan nei ve boka chumi siam parem don wang chuan ka chungten siam ve an rot na angin anni ponon riak lut ve ngalani kan chung ko bilbi khi pali kan ni a umi pa kala neya
chutia chung kwa kan an rialu vek ta ka chuan anuam kan ti ang reng hle a kan hlim dar dar thin khop mai tlai khat chu zanria kan kil ho lain ka pi chuan ka beng ver zar tur thil hi ron soita a soyang ang hian kan da chuak top mai ange karma sa khan ka riak lut tur hi ipute hi lo om lova ani ipute la kan so thing huna lo riak dai chu ni in keila pitar ve mai kani to sia so thing huna hanin son chho level ka pe to lo wangin ipute hne na keima in ka lo riak mai ang ka ti a ipute la chuna phal reng reng lo maya a chan ka zo chuan ma ni riak thang ka ni a mei chetan ma ni ri angam na chi ni lo a ti ni ti thu soilai chuan karil ruwa chuan rin thiam ka nei ngal soita lo mai la nang ni ponin hriat thiam tho chu ka ring no pangte ti lo hian ke hi in ti huai ve chi tak ka ni a ka lo ngai ruat sa po chu engte wala ma ka ngai lem lova pathian zara he tiang lam thil vel hi han hlau na tur ka hre ve vak lo ti la ka soi sual tam lovang chutia ka chungte ne na kan riak ho ta chu ni tin mai chuan kan hna theu kan bung tan hloma chutianga hna kan tho tak tak ta ka chuan rimalo ol thin hle a zan kan mu te hi kan mu tui fal bik thin ni hian ka ria zan khat chu zan rei to lama a vot ka ti wang ka thang har hlol maya kanin en chiang chu puan reng reng ka lo sin to lo chu ni in kabula mu te nin tlo hlim sak tura ka ngai ngota chuta ka puan mong lama tol thla po chho ka tum chu ka po chho rual chuan a in pot let le zel maya chuti chung po chuan kabula mu te nin tlo let saka niang kala ti fana ma se ri han rial deuh ta ka chuan kut nge ya po thla ka ni ti ka hre thiam ta tu kut nge niang le ti in ka ngai tu tarau arau maya ka chung te la chun mu hil tuina samai si an ni ni thein ka hre bok si lo chuta zoite hian ka bulamu ka pa chu khan awa a har thei mai lo midang han aw tho do nila doi min ti ka lau ve tho bok si nen tu ma chu ka kai tho du ta big lova chutia rei tok fang darkar chan ve vel ponin chuakan in po ton zak zak nu chuan aron thla ve ta a ka thoveng hoi do ne mokati na kala in tuwe moni ka soi thiam lo mishing pian zia deuh ni tho si lim thlang deuh hi kamong lama tang chuan aron ding chuak ta loi maya ama tak chu mu thei lo mai la ka chiale thahriat na hian mak deuh mai hian a hria a ka trim ve uaya ka mur ve sung sung thei hialani lo shelo ka inti ve na in mak deuh mai ke ma chuan lo na chuan min tham ve ta er maya chu tianga han ni ta ka chuan arang ka ponsin chuang ka in lu khup wata ka en ngam to lo mak deuh mai hian ke ma chuan a chet vel dan chu hriat na hi ron om top maya ka mut na mong lama chuan a tei kuala chu mi nuwa kan chakai man sa bel te kan da chu mul nge tul thir jok hian a hol kual maya chuta kan mut na lama ron phein minun kar che ni ber hian ka hria inti huai ve chi kanina in ka ponsin hnuaya chuan ka thlan fim hian min bol hu ze zui to mai ani chuta min kar pa chuan ka mai zona hian rong kun hniama minon thok khum ta vak mai ni chu lo nei minon man ve tak chu ka khur hlok maya ka tlai war pha ta thaka engtik lai nge bo engtik lai nge min kian san po ka shelo atuk thuan ei lai chon ka soi chuaka min oi lo sak khop mai ma se keima to ka intifing ve tok takti taka kapute chu ka va en zawa ani ero chuan makti mele mo oilo mel po pusan lem lova a cho bar lai chu bar mop mai ani karil ru chuan atong thin chiang lutuk ka ti deuh sup mai zandanga ero chuan ka tong to lem lova ma se phai kan han siam zo bu po kan phun vek to nuwa tlai khat chu zanria kan kilai tak hian ara le lama chuan leinge thing ti po hriat lo hi aron min tlu ur maya atu ka kan va en nak chuan eng thil ma lo thleng si lo hero hi chu kan va in kan hu vek ani akum le kum sang ni som nia chuan keima ni phaya kan riak ve le ta kani tei fa pa kum so mi vel tur hi ron riak ve bok ni khat chu kan phai siam chhol hal chuan kana wa chu thlama thingpui la turin ka tira reilote tuibur mom da po thling lawang tia chuan tlan che chung hian ron tap thla
atra chan ka han zo chuan thlam chung kil lama mi pakhat dum vek sang do mu thu soita a atra phlap hlapa keini chuan a hlo le zual kan hlo wangin imit vai niang kan ti sak ringota dikta ka soi chuan ke ngei point kalo ton ve to wangin oi tak ka ni ringot mai ani he thila mu nu kar khatna bok chu na ngai te bokina mule a heta hian a hlau lu tuk hi thidang hiala ka khonga in kalai na tang ring khop mai soibelle lokila kapute hi kumni vel phaya ria chung zong hian voi thum chia khuaron ho a chutaron ho a voili na tura ria lu le na chia chuan adam lo waka thi zui ngal mai ani a thi chan malaria an han ti takna in ke ro chon karing velem lo thung kanin lua thilmak sangtei singson kumsang ni som pasari kha ni a aizola zirnarun bel turing karon chho ve a karon chho ma hian aizol lama ka thian te hian aveng hing chu sailang talo mai la chuta chuan ka in luat turmin lo biak fel sak veka karon chho tira kanu hian minon zuya in chung bungra le ngai vel te min lei sakin engkim min ti fel sak veka a chan chu college kal tur ka ni angin admission ti te ka chu nga la ngai wanga ni in chung lam chu kanu kuta ka da de vek ti la asol om love chuti admission te kan ti fel nu rei lo te a chuan class chu kan tran zui ta a ka thian nu pakhat chuan in lo chu nuam bokem aron ti a ke chuan kanuin min lom puya wanga nom thu le kanu ho thlak hun ka hu phur thu te chu ka soi vel luama ma se makdeu maya aveng mi ten min en le shek shek thin thu chu ka soi chuak pa boka ka thian te po chuan a makan ti ve deu kanu chuan thlakhat zen zon min om puya kan kholama min ho thlak san chu ka khuwa har thin khop maya ka ngai tu a ka u ka kazin u fakte an karon om puyang che chu meichia ma ni chawa om chu that lo na riau hi om thina nia a ti lai ka lo nar ta kha ka in chiru ve det chutia thlathum zen zon ka han om tling ta chu makdeu mai hian ka thilda that te hi ka da lo na lai hlira hian lo om le thina phone te hi khuma lo da taila bathroom te lo om dai zela chu tiang bokin ka scooter chabi te po ka pindan kong ka sira ka khai te hi chaukalam fian puida na te lo om le ngot thina angai na ka shelo thin khop mai chu tiang char char chuan ka thilda na te hi lo in son le dor dor zela atira ero ngai that lo na emem ka shan lo ma se ka luarei dewa thilmak pui pui ka se tanol nol ring maya zan mut tui wang lai te hian chaukalama ka thleng da tha tho chu a tlari bol bol zela ka ria ruala ka tho ka va en te hi bungro tla reng reng alo om ngai si lova bucket tui da in pai bori huaw huaw ri te ka ria a ka va en le tui engma botura lo om si lova chu tiang chu dang po tam mai soi don chuan soi vek sen po ni lo chu mai pia lama sitting room ka thut thleng in nor tol ri te ka hre thina ka ngai tha thei to vak lo voi khat chu ka thian nu pakhat riak turin ka soma zan kan mu hil ta moti zan lai dar som pani vela ni mai thei tui de na thil sil ri bor bor ri chuan min ti har dun lol maya ke hi doi zok zok ti tur ka ni lova fia tu ma ka tho chuak tur chu ka thian nu chuan sangte ke chu ka hlau riau mai tholo mai te ti in min koi bet thlat maya ke chuan a sente engma hlau su engma ni le pek lovang tia tho ka tum chia chu ka chau kalama washing machine ka da chu in su ka ri rum rum ang mai hian ron ri chuak ta phut maya ka thian nu sente hlau to lu tuk chuan sangte ka hlawania ti le tra rual ta maya ke chuan nem watin engma hlau tur om lo han fela mu tur om chuang ngai hlei nem ilung dam nan kan tong tra yang o ti in ka thian nu sente bula dingin chunglama kut pharame wing ka tong trai ta a ka han tong trai zo chu nara hlit phoyang mai hian ka jang hok thei sente bula chuan engma hria tur om to lowang thoma kan ngai kha mule photang ka tia kan mule ta a thom dang lam engma shelovin kan mu hil ve ta ni atu ga chuan college sa kan thian za ho chuan kanin lua thil makvel kan soi hova ka thian te po chuan makan ti hle ti hriat takin anom dana dang dewa he ka in lo min hriat saka min soi sak tu ber kerolini chuan oi chu tiang engma ka hre si lova nakina ka lo zot chiang o ati ve bok
chumi tlai lam chuan ka zen u fakte an aron chho don thu le cha chum ke pangai thu te ron soya ka lom zia mai chu a local ta chu zanria ki lai hian ron chho chan te soi luama ATC lama bi di zirtum admission ti tura lo chho hi lo ni a chungvel ti tura lo chho ni mai pi lama keima chawa ka ommin ngai tu awanga ni pa foma a chan po zan khat amu manga thalo dewa min lo mu wanga lo ni u fakte ron om nu kar thum vela ni tong tia chuan zan khat chu u fakte a sitting room lama ri hi ka shia a ka thowa biak ka han tum chu a kuta mui zona da in bengcheng su min lo ti su a keipo chuan thom dim de wing ka pan phei ve a enge ni kawati chu tukvera ron lu tume moni thla ron vei seka tukver ron hon tum hian a kut tanga ron rol hi ka mu a ka lo chang ani a lo ti su a keila pek chuan mi sualami ka ti vele sa a u fakte chuan ka shebik lo ka mu dan kha chuan a kut kha dum deuh thul nin ka shia a ti tamaya til hriat chhuak ka nei zok mai ka thian nu lo ria zana kan room tukver dar thalanga kut dum deuh thalang kul khopa nu chia ka mu kha ni ti chuan chu mi zan chuan u fakte nen mu lovin kan chang tlai war thaka a chan po tukver pon lam ri renga kan hriat wanga ni atu ka chuan zan lam ka mut that lo wang college ka kal lo pha a ka u fakte chuan thenom te ne na ka in lua chan chin zo tin lo chuak hi lo ni a alo ho chuan in lua hi omreng na tla ka ni lo indang lua tur kan zon chuk chu ka ngai don ani a ti tamaya angai na ka shelo hle a chan ka zo le soi thadu boxi lo chutia eng motia ka lo boilai chuan Caroline le in nei tu pa hi non lut lol maya in nei tu pa chuan sangte ram hun lam ka u te in min khana ruak chia tu na hian in son ngal mai ula that karing kanin mani se keipo hian tri na riau kanaya ka in suan lu puyang cheu aron ti tamaya ka thian nu Caroline chu bek borvatin enge omzia ka ti a keroi chuan asang luarei chi ni lo a ti tamai ni chu ti chuan in nei tu pa soyang chuan a u te in lam ram hlun not nge sau ta tia chuan kan in son phei tarum ruma chutia kan in suan phei zo vek nu chuan in nei tu pa chuan ti hian a soita ni kumthum kalta khan kan nau pakhat kan hnuai thok hian a lua ani kha thingtlang kho pakhat a cheng aizola na zonga lo kala ni a keinin na thok tur kan lo momo lai taka lo ni a ni khat chu a lo kalman lo thu phone in ron soya ka lo hre thiam maya ma se atuk ni leng po chuan engma soi lovin a lo kal lo le taringot maya a chanzo tura ka vakal chu in chunga lo in oklum ka mu chuak ta a makdeu mai hian a kut ding lampang hi lo kang u ruam maya ama in oklum ani lo te po ka ring hiala ma se police of investigation an ti na mani in oklum angin an soi ta si a ke ro chuan mani in oklum ani hi kala ring thei lo ani chungthil zongjong a thlen hnu fe a chuan in luat tur du hian minon be fowa an lo a thlathum vel ba kan luat thei ngai lova ke phei chu ka beidonga thia mai ka du thina ma se kan nu sum du lu tuk hian alo luat tir le thina ni in malding ani na in a hnoi po so luat thein kan siama vai ho hian an luat thina an ni po in pute in chu sang lo om e mai luangam to lo ti in thlakhat ba kan luat lova kan thiat to zo ka ni ti in a soita ni ko fakte po chuan ami zo ten a sang alom tu mai thlathum vel ba kan luat theilo inok lum om to a chu pa thla chun mu thina ni ti na ron soi chuak ve phong bok ka luat to lo nu chuan anei tu pa chuan a thiat veka a hral ni nan soya a leitu te hian thoman hriat le hriat lo chu ka hrezui ta lem lo ani hostel arbo tu kha enge ni ang duata khwal chon kumsang ni som panga January thla chu votle maya Christmas le kumthar chol ka manzo nuwa lungle hostel pakhata warden na thok turing ka kala hostel kaluni chuan study hall te dining hall te le dom te ka fangkwal zungzunga makdeu mai hian study hall ka lu chia tia chuan karil ruwa enge motaka omve tlata hriat na ka nei ta tlat mai ni chu ngai ngam zan lovin ko omzui ta thowa ka lu tir chuan eng thil dang lamma ka tong lo a seilu tuk lo nan thu puila ma lu don ang o hostelar then khat le ka warden pui
tun ma he hostel lo to te chuan ka thona hostel chu a shan thu min hril tareng maya min fiam mai maya nga in day teacher te zo phot karil ruk ta a ni khat chu class kan kal lain day teacher senior madam pakhat chu ka zo ta tol maya ani chuan nui sak hian kan soi pe to lo zo ka lom ti in min changa hostel hi chhong ani a girls do ma chung bera omin a hnuai chi chu study hall ani study hall hnuai chu empty room an ti maya do kan le thu thleng chia velan da khoma thil dang ti na nan manglo chu mi hnuai le chi chu boys dorm ni in a hnuai ber chu chauka ni bok ni kum loka khan zan khat chu girls hostel ar thren khatin le khan zir tran do na girls do matanga study hall chuk thlak na stepa mi pa ni om tak dum lian deuh mai mihring pian ziang nei sian hu wangin an hlau lutuk anin la chuak nge nge a pol som pani zirlai mei che pakhat phei chuan a mu thei hle ni oma a mil ngai tuk verlam te en reng chungin son local le nia ti na meng pol vek thina boi pui ngai na om fowa principal ten shil ngam si lo an se pui ru tur tlok ani ber Christmas ma salvation camping an neya lutina piang thara chuta chin chu a mule ngai talo ti min shila ka tho ve nu rei vak lova he girls hostel ar hi ka zot nga la atira chuan a soi thangam lova ala lau ti ti tlata tlema zonga mu dan chu min shil thei ta shama a soi danin tukvera tangten ron lun tum thina a big takin study hall noi chi empty room an tia chuan ram huai te takte te mel chedeu an tam berani ati tin ka warden puite pani soidanin warden room ka khum ni thum ve liam ta a boys warden inok lum ta mut na lo ni ome ma se room khata kan pathuma kan mut mio wangin ka laulem lova ngayero angam zan lo chu ni zana hian dar ko thleng vel an le khazir ka ven pui thina jingdar lia ka kai tho le thina zan khat chu muturin room a chuan ka chuka avot bok nen muhil theilovin ka inlet sek ringota ka phone ka hanin chuan zandar som pakhatari trep to chutia ka mutlai chuan study hall atanga boys dorm ron pan thlak na step thing pheka chuan mishing ke pen thomang chia hi aron ri thlatak taka zanin chun mu ma ve don ani mo ti in ngai thatak chuan khalamu renga thom chuan boys dorm chu ron nai zela kong khar non hon ruala non lu mai karin te reng nen dom kong khar bula chuan an re le ta dai mai ni chu ngai chang zui zating ka in beng ka nga ma se tu ma reng run lu tan om ta si lo mak ka ti deuh chu ka tho chuak hiala mi panau pang te chu an mut lo enin dom te chu ka va en fel nga la an khum ka va en chu tu ma mun lo om hau lo mai ron lut chu ni se kong khar an hon rik ba ka anon ti lut le barbar om sia ti in ka ngai chu tha chia to lova mak te ru tak chungin karu ma chuan luting ka muzui le ta a zan lai pel hleka ti barbar in anon chuk thata reng ani zan khat le khazir ka ven lain study hall zun ina zung turin ka pheya dinglam zo ka chuan kaling ka wazunga chutia ka zun lai mek chuan makdeu main ka ke dinglam hi ni in ka shria tuiluma dai luang chi hi an ron lum chhodeu ham ringot ani chu zun po zung zo thaman lovin ka chuak wata study hall thlen thlak ma hlek cement chuata chun ka per zui dota ahnua hostel ar thren khat te ka han ril chu pol som pani mi mei che pakhat chuan sar ilo tho ma deuh khan izun na son palian pui dum hlang vek sei pui lian deuh keng ni om tak kan mu sin school danga inson le turing kan laklo zo to si a exam anai to bok nen thei to ping kan tong trai ve a chuta chin chu thil dang lam mu kan nei talo ni ti in min shil zan khat kamule po blanket ka sin don chi atia ventilation atang khana ni nge mo ka ti kamuna pialo ka bathroom chu lungte vom luang hian alo ri kau kawa ka hoirang khop mai hostelar hole khazir warden dangten an veng vek boxi a hostel pon lama chuan mishing anom lo ti ka chiang kaning tole thinrim ve deuh to chuan mani ron in lan ngam hleilo indu tokin in ti thairo u tein ka phun chuak hiala boina dang ka tok talem lo ani nitle maliam tia ka warden puite chuan an pani in min chua sana keima chau boys warden kanita bot exam lai ni to a
kumsang ni som panga February thla kha ni lekhan zirzo chuan hostelar mi pa pakhat chuan sar kan chuak don nai to sia kumruwa ka hian kaloria pui vengche chu ati a keipon rem kalo ti ve mai bok nen alo riak ta a kan muta chu engin nge min mol ka shelo kamu hil thei reng reng lo maya min ria pui tu la chu mutui na samai si sana ka ena jinglam dar ni ve le lo ni to kamu chuak ve tan chu ka ham bai ba ya muthil tuma mit ka ching tran chia tia chuan min ria pui tu chuan sar ti mirong ko thut maya ka thu chuak rang khop mai enge ni I harem tin ka va soi nok noka sar nang ma mo ka tia tunge min bo tu kha arit lu tu ka thocha thei lova ka ko thin che sha thei bok si lova tikhan ka lo ko wak mai che ni kha ati tamaya ke chuan I taksa chawani khamu ha dam ro law reng reng su tin ka nem ve a anuam lo ka ti khop mai chuta ni chuan min fiam le ni ka ringa ma se arei tial tiala ri tul tul sia kanam son zo si lova ka dap kwal chu mishing lu kol ang deuh hi ka dap fuwa ka hlaw lu tuk ati le nga la ka thiamanga ka hnem le nu chuan khowar don naya kan mu hil ve thei sha mani keima takhi chuan thom bak engthil danglam ma ka tong zui to lova ka ngai tu chua chang hi chuan alo sang na sa hle ni don hi ka ti taringota laudala pol somjir lai mi panau pang pakhat ka muthil ma minom pui turing ka ti thin nge nge hospital ka thilton marami to chong he thil hi nikum de ulok ka udam lo ko ompui tuma ka tonani kan room pi hi room ro ka ni a zan khat chu room ro ka chuan khumin pot son thom ka ria dam lo non da don ani mo ka u bula chuan ka han ti a ka u ero chuan nui deuh sak chung hian I hlau do mi aron ti a ke chuan lau lo ve te in ka lo chang ve maya zana lo rei deva ka u atu kan zai mai tur chu amu hil to kan room le lama tang chuan patling na tur thom hi lo chuak tamaya anmu theilo anianga ana hle don ni hi ka tiril ruman chuta khum sang taka choya chuata the thlak pop ang mai hian aron rile ta thuai maya makdeu mai hian lo nai ninon man ngal boka kamul thi ding ngal suwa arang ke in lukhup ngal mak mai chuta room ri hian aron chunzom le ngala achangin thom engeng mo oma achang le rei vak lo re le a chu tiang chuan a khat moi tokin thom hi ron om renga arei deuh nu chuan ka pon sin chu tika wing ka u chu ka va ena ani la chu tui em mai hian alo mu si chu ti lai tak chuan kan room lampana ke pen thom ron kal hi ka ria a lo nai minon man thale ta thok po ka thangam to lo chu ta le ke pen thom chu kan kong khar zona chuan a top ta chat maya chu vele patling o ti hriat tak lung oi lo rum ngul thom hi ka ria a mi lo bi ni ing ka ria kan kong khar dar thlang ani si ka hlau tak zet to chuti rei tok fanga ding nia ka hriat nu chuan pen ri ka hriat chu hlale tiala are le tawang wang mai ma se jinglam dar ni vela chuan angai te bokin thoma lo om le a achang le khuma in hnuk ri thul lo nen chuan mutlem ol na ro e atu kho lo war chuan duty lo luta duty ne na ka han soi chu ani chuan thom khai lo she ve ni mo ti in min zot le ta ka hlau thar le no duty hian soi le dan chuan akea kutvot hit zet hian lo zu ta ni o me zan lo thleng le tur chu ka hupur to tak zeta ka u nau pala ni se zayani wangin che thei lo nen ke lo riak tur om hek lo le zan lo ni chuan muturin ka munna tur pon hlipin ka thla ka sin tur le lukham la in ka munna tur luat the sa vek hian ka da zung turin toilet ka luta a toilet tang ka chuak le chu ka munna tur ka thil da engkim mai chu lo nok vum thur maya ka in rin lo hlanin ka auta vak mai duty lo tlan lutin ani po khur ti ngal maya ke la ina chuak ka phal der to si lo min ria pui mai ro sang ni ka pengche ka ti ta topa chu tiang na chu ti in ani chu kan room sofa chu na mu ve ta ni
zan re deuh hleka rei vak lo thawm kan hrele ti lo chu eng thawm dang lam ma hre zui lovin kan mu hil ve ta a he kan thil ton hi enge ni ang ti hi tun nu hian ka ngai tua fo thin kapu thil ton ro ming mo ya khiang te tuna karon soi tur hi kapu thil ton ani a ma mi district kho pakhata kanom lai ni kapu hilal choi mo ni in kumsom sari pakhat mi ni to a atlang wala ya thil ton min hril chhon ani a soida nang hiang karon soi mai don ani kumsang ka jakwa som sari paruk bor vel kha ni a kan kho bul loka hian toitora tlan sakhi chang turing ka kal ve a tlai lamdar thum vela ka tumram chu thlengin thangte ka do ngal sok soka chutia ka do zo nu chuan ka thangte do a chuan omin meite ka zule te te a khuate lo tlai zelin zanda ruk ani chuan thomte pore duk to ka sachan ber chu local to don loi monile ka ti lai tak chuan ka chhak loka thom ka hreta a karil ruwa ka hlotling do ne ti in ka phur khop mai ma se chu thom ka hriat chuan ka ngai tu na tangin min ti har zok maya min local hualani ti ka hre zui vat bok chuta ka si det ken chu la chuak vatin kan en thut maya ma se mak takani engma ka mulo reng reng ani chu chutia ham hai zeta ka omlai chuan mi pa o ti hriat taka nui war chung hian ka omna thangte chu ron soi ta vak maya ka in ring man lo leya katla thla topa ka thlen thlak rual chuan ka silai le si det ka zong nga la wa nei thlak takin ka tlak na pia deuh loka chuan ka dap fuwa si det ka lak rual chuan ka ti eng nga la ka omna bulvel chu ka en kual ngal wata ma se engma ero ka mule ta chuang lo chople chil hian lo na chuan min man ta a ke mi huai sen zok ni ta lo chu ka khur chia chu ni ta der mai chutia lau hlopa ka om lai chuan thil ui rim che me mai hi ron nam ta huk maya chuta ka chhak loka hian mi dum lian ne me mai mul thur hi lo ding run mai ni chu palian tak ka mu zet chu mule malpo nei lovin bakleng ka tlan ho nga la ka khua sik zuin rei tak ka dam lo phang he ni he thil ka tona tang hian sa voi khat ma ka chang le to ngai lo